kha pung chak lo kha. Kha. Pung chak lutuk. Le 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 ek thu ei pawisa kan sem dawn lut ru. Rami Moi is live YouTube channel shoot up. Pawisa kan sem dawn. Umm. A rawn lut tur te an lut zel phawt sila kan sawi ang. Give away an ṭap tir khat kha pawimawh. Pawisa kan sem dawn nia aw rawn lut zung rawh u aw. SCDP. Ka rawn lut e kei pawh. Min lo bye bye ve teh ura ve. Eng zat nge in sem dawn ka hre lo le rawn lut khawm phawt se. Min lo bye bye ve teh Tlai lo kan meng ve dawn chuan chauh. Mipa ngaih tan chuan min a hun chiah. In sawi leh neuh neuh tawh. Min lo bye bye ve bye bye ringawt thil ni ring. Umm i zanin hian ka youtube channel kha kan siam tha maw chuan i fans group velah leh status velah khanin link kha ka rawn dah a chuan ka rawn story ang IG ah khanin ka story kha in lo en vek dawn nia umm yo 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 a sartluanga pawh a link ka rawn share dawn che min lo share sak ve dawn nia. Sartlawng kha ka lo bye bye ang. Ngai ti khan ti khan. Uben an bye bye. Uben an Uben an bye bye ti. Le Uben Sartluang a bye bye. Bye bye. Ah Sartluang a bye bye. Engtin nge khawmi kha i va download a i en lo tawp thei. Te te bye bye. Download a har lo nge computer. Har lo e. YouTube a mi kha download zung zung thei ni maw? Gossip ah lo concert ve la, concert dawn Lesky hmu lo uang suh an concert dawn. Khapa group ah thil rawn sawi rawh se. Group ah rawn sawi rawh ti U Benan hei sir tluang an bye bye a ti. Zanin hian A rawn live chhan chu youtube channel kha kan siam thar a zanin ah chuanin in tanpuina ka mamawh anih chu ih in duhsakna te ka dawng tawh thin a chuan khawngaih takin min lo subscribe sak leh vek dawn nia aw a theih hram chuanin ih min lo share sak ula ka comment i chhiar ve thei ngai lo reng reng a fair lo hei ka chhiar aw hruai comment ka chhiar chiah a. Lesky an Uben bye bye milo ti ve ti kha ti ve rawh. Lesky a bye bye. Oh Lesky bye bye. Khawp mai. A rawh theih khawp mai. Umm chuan nichina ka sawi kha theihnghilh su aw. I a theih angin min lo share sak ve rawh u chhan chu ṭan ka ngai i Ka music video te pawh ka rawn dah dawn a, mi mi channel a upload loin i keima channel ah te pawh khan ka rawn upload dawn nih chu maw. And then studio record te tih ka zai hrang hrang leh kan chet velna zawng zawng kha ka rawn upload tawh dawn a, tah khan umm min lo ngaihven sak ve vek dawn nia. I a chhan chu in lo hmuh loh hi ka hlau bawk si a, in min subscribe loh kha chuanin noti a rawn thleng dawn bawk si lo a. Kha vang khan hmu ve vek ula ka duh bawk sia. New camera chu where? Min lo subscribe sak vek dawn nia aw. Kan chhungkua in kan subscribe dawn kan chiang tum chu yes ka lawm. Samthar nen live eh samthar nen eh samthar tih reng a lu ka met a. Umm hmelthat i sawi te chu kan tih loh phal kan Kan tih loh phal i ring reng a mi maw? Ni in fel tih hi ka hria lo maw? Pangzawlah chuan rawn zai dawn em ka hre ka rawn zai mai thei. Hei lutuk Samson ah min rawn call eng nge awmzia? Lo vlog rawh aw yes. Samson a khan ka tang em lo call tawh a hmu reng ang. A en lo ang call pahin tinge en thei ang. Maw? A out leh nghal ang chu rawn ti buai chi chu. Samson a kha ka live a mi rawn call tawh suh. A rawn thleng thla leh tawh tur he pa pawh. A ni ang aw. Story ka hmu. Aw status. Yes boss subscribe nghal che thank you umm khawngaih in min lo ngaih pawimawh sak hram hram lu aw a pawimawh teh mai nia comment pawh chhiar duh lo vel ai ka chhiar lo lo zai rawh sunglass sunglass. Emmanuel call back aw ka rawn call back dawn che Samson lawk thei tawp i chhuah dawn nia aw good luck yes lut ve chiah hi channel hming lo sawi tha i maw ka story lo chang ro aw hei ka live zuah hian ka rawn story ang chuan link ka rawn dah ang a Samson a live pui la min rawn call buai char char hepa hi eng nge maw hriat ni Pawimawh nei chu ka chhin la. I ka fans group ah khan link ka rawn dah a i ka fans group in awm in awm chuanin i kha kha min lo ngaihchan sak ula chuan a theih hram chuanin silas velah leh in group awm hrang hrang ah khan kohhran group tih vel ah khan maw thian ho group ah te chuan eng emaw tih khawm na group ah te khan min lo share sak ve dawn nia kohhran group ah kha chuan a mawi chih lo a maw. Umm. A lawmawm hle mai. LR Apparel. Yes, sir te rawn join teh u. I life kan lo en chi a. Chuanin maw thil pakhat lek i LR Apparel hi hei ka t-shirt tuna ka t-shirt hak hi anmahni print ania vaiva kawnah khawn an awm a maw. Chuan t-shirt duh zawng kha duh duh order thei. Design a siam tir thei a, chuanin a colour te ih a print zawng zawng te whatsapp message a rawn lut a ih ka lo hmet palh a sorry chuan umm LR apparel hi Vaivakawn traffic point bulah khawn an awm a anmahni hi dawr an nuam em em a chuan t-shirt kha duh duh a order theih bawk a aw. No pan ve vek dawn a chuanin ih ka t-shirt duh in awm pawn an bulah khanin IG ah khan page an nei a ih tah khanin in lo order vek dawn nia umm mifel ho music festival ah khan in lo zai dawn tiraw aw zai dawn e eng nge ngaih pawimawh tur kan lo lut chiah a ka hre hman lo pawisa kan sem dawn tikhan lo awm phawt loh. Lungleiah lo concert ve la kan hmu ve chak che. Ni sawmpali ah ka rawn kal dawn aw Lungleiah. Lungleiah khan ka rawn kal dawn ni sawmpali ah khan aw. Chuan hnahthir lampang in awm chuan ni sawmpanga ka rawn kal leh nghal dawn hnahthir ah ka rawn peng dawn tihna nih chu. Awareness a khan in ka hria DC ina program a post ah khan maw ka hria sual loh chuan. Serchhip a lo concert ve la nia Serchhip kha maw bia mahse ret ret ah khan an buai deuh hlek a kan manager te ho nen khanin an inbe fel tur ah ngai ang Serchhip pawh ka rawn kal har lo ang keimah pawl bikin maw keimah private in ram hna lo kal ve la ka hre lo kha chu sawmna ka dawng chiah lo a. West Phaileng ah lo aw ka lo kal vek ang ka lo kal chiang ngawt ang Aizawl ah engtik nge i perform dawn a Aizawl hi ngawt aw Vanapa hall kha engtik nge kha le ka calendar ka en loh chuan ka hre lo ang aw umm ka lo kal vek ang petrol man lo gpay ula ka Paisa sem dawn maw tia umm Messi or Ronaldo lo ti ve sek su Ronaldo tinge le winter fest ah kal dawn em sa ka hre lo kan chhungkua in kan duh che e keini pawn kan duh che u keimah keimah vangin Thil thiam lo a Shillong ah lo concert ve rawh u Uares a nen khan nia min lo sawm ula min lo sawm rawh u sawm theih reng kan nih hun aw kan neih chuan Vanapa hall chu engtik ah ka hre lo le i ka rawn no vat ang ka rawn ti chiang vat ang Tetei Tetei Dairy kha bye bye aw. Muttui le. Comment hi chhiar la min bye bye. Ruatpui bye bye. I bialnu kha then teh nia. Kan then tawh alawm. Buaithlak thin tih lampang hi chu inzawt lo ila sawi thil sawi nuam lutuk a ni thin lo maw. Zai zai lampang sawi ang u. Concert ang u. Dang lo tur a ngai ang, lehkha zir aiin i life ka en mai ang, lehkha zir rawh. Yo yo i hria tawh fel ei mahni zan ah in perform I hmel tha lutuk e, ka lo lutuk e aw sir. In ring em? Min lo ba bai ve duh lo. Tinge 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 i hria em? Tinge hre lo. Tinge kha tinge kha ka hre lo a. Chhan a har e. So tuna kha han sa teh guitar a awm lo maw ih youtube channel kha kan siam a chuan guitar tuzanah emaw tuzanah kan zai dawn e aw hei pawh chu umm please hi milo ve nia Felina chhangte bye bye. I la mu dawn lo mi? Aw hei kan haw tep tunah hian dur tlangah kan awm a maw? Youtube channel kan siam a tinge in lo in then a mi pawm lai kher hi chu ka kherh chak asin eh hmangaihna i fight dawn emaw hmangaihna fight chak a pawm lai nei lo chu duh miah lo i hmel tha ka lo awm e aw i mu tep tawh em la mu tep lo e hei youtube channel kan siam a maw. Kan la buai a hang tal pawn a ruk te ni ve. Hriat lovin i sak hmel thlirin Mercy leh Amber-i te nufa bye bye min lo ti ania aw. Mercy leh Amber-i te nufa Amber-i te nufa kha bye bye u aw muttui u. Ram eng mawi tih la min lo bye bye aw ka hming in ang ani maw. I hmel a chhe miah lo ang. Khawngaih takin min lo bye bye ve nia Dindini bye bye. Maw har ve nia kan zarin chu kan hman lo deuh hlek a i tawng leh i zai hian i aw a dang a mawi ve ve bawk sia thank you sir min lo bek ve ia bek dawn nia i hmel tha lutuk ka hria lawm tak tak ka uang anih kha maw mawi bialnu i nei em. Betu zir ni mai. Aw hlim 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 bye bye ru teh please nia hlim hlim in bye bye aw. He nu hian hne awm khawp in a duh che nia a van lawm hne awm khawp in min lo duh a. Tunlai chu i hriat loh in tih deuh reng mai in lo hne palh ang i lo ngaithla reng chu aw concert na te ka la rawn sa dawn nia lo in lo ning palh ang tih a lo awm lo ning suh dawt tlang a mi ka nia kei pawh e e e a nih chu. Min hria em? Hria sa ka ei dawn ei ve chak khawp mai sa hi maw sa ka heh phah khawp mai milo bye bye ve tawh rawh please nia nun hlui bye bye aw so tuna tih kha mawi ka ti tawp a lo awm hle mai ka hla phuah ve te mawi in lo ti ve a. Maw mawi eng nge DOB umm eh sawi lo mai ang concert na icon a i sak loh hla dang lo sa la dawn e aw sa dawn chiang mai Mawite i bawngkawn bye bye lo ti teh aw Mawite i bawngkawn kha bye bye. Keimah ve aw nia keimah ve ka comment hi in ti bo thei aniang e sorry sorry sa ti lawk teh ang pei tur lo IG hian aw mawi group in siam em ka hre lo reng reng IG hian aw love pin chi tan thank you chhiar ve la umm i kut tin bul lutuk kha cute sang sang bye bye ti ve sang sang bye bye hei kut tin cute chumi. Ka youtube channel kha aw i lo theihnghilh hlauh ang e lo shout out ve vek rawh u khawngaih takin in story ka rawn en vek dawn ania aw in story a ka hmu lo anih chuanin a pawi viau ang aw umm engsa ngai duh ber ang bawngsa zawhna te min zawt rawh u eng emaw privacy lo deuh te min zawt rawh u. Chhan hun tak a ni e. I ben hlui chuan i lar hma kha ngai ngawt ang a, ngai lo e. Ngai lo ang, comment ve tawh lo tawp ang. Ih sorry sorry Kimi ti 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 vawi thum ka ti tawh. Muttui mang tha awle muttui le keipawh bawngsa bawngsa hi tui em a, tui a tui lo tih. Enge i favourite colour? Black and white. Mahse tunah chuan black and white ka ha lo maw. Ka ka ngaina vek. Ka hming namin muttui lo ti lawk teh chuan ka mu ang aw Zuali kha bye bye aw muttui. Kum engzah nge ni ka la upa lo keimah hi maw a mak lutuk ka hrethiam bik lo eng emaw naupang em em si lo ang hian ka awm. I live na hi i post dawn em? Ka hre lo le, live na zawng zawng post hi chu ka duh lo eng emaw thian ho awm khawm na te a nih loh chuan maw tia mahni deuh a live hi chu ka post ka tum em lo. Chhan chu thil dang te ka lo post ve duh thin sia, ka comment i chhiar ve duh lo a i live en tawh miah lo ang zanin tan mai ngai lo ngai lo. Duh i bye bye aw duh i bye bye 2003 tih i pian ka hre lo ai ka hre lo. Kawlchhip ah school i kal ngai em umm i hmel tha i ka lawm e aw ka ka glow glow tep tawh ka ti ka rin ai ka glow har a top ten chin atang khan ka glow tawh ka ring a top ten kha ka tling ve bawk si maw top ten atang khan ka glow ve ka ring a nia a ngaihna a awm thlawt lo glow theih thlawt lo bakah kan zin nasa si maw a tha thei lo. Kum zang a nih ei tunah hian kum 22 a zawhna ta mai mai a sawi tawp ang 22 aw ehe ka comment hmu ve lo ka hmu chiah hei awm awm i muttui i glow reng alawm le ka hmel pangai ni hi. Glow hlei nen lungtlai a lo kal ve lai ka lo tlang mai dawn oh lungtlai lo kal ang i height sawi la 5 7 ram eng mawi bai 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 fe chhiar kan zel sorry sorry. I aw dang zan dang aiin nia tawng duh deuhin tawng reng theih tawh lo maw best hman a ngai tlat a kan in kan in dan dan comment hi chhiar a har lutuk a te chhiar a har tih lem ah midang an tam ve midang an tam tih lem ah comment hi maw comment zut zut bawk se chhiar a har lutuk zanriah pawh i hmeltha ka hria lawm kha kha chu. Minang bye bye Tete bye bye aw Tete Renthlei kha bye bye i hming pum ka hria sawi ngai lo hei a lang vek alawm ting hian hei i zai ni aw nalh zawk a ni nia chuvang alawm icon ah ka tel. I hmui hmul kha i hmet i met dawn em met dawn e aw. So tunah chuan kan up kan upload mek i hria em comment lui lui ruk tawh. E chuan maw ka youtube channel kha tunah khanin i video vel kan upload nual a ka zai thenkhat ho maw. I tah khan lo va lut tha leh rawh u link ah khan lo va lut ula chuanin comment kha tam thei ang ber mi pakhatin panga tal ih vawi nga tal kha lo comment ula chuan ka rawn gpay ang chu umm tha em comment tam ber number ka save ang umm comment tam ber number ka save ang chuan. Dinner ka treat ang. Comment tam ber kha. Oh. Nui su nui nui su marin ti lo ti ve rawh. Comment tam ber kha number ka save ang. Chuan comment a hian number te pawh ka rawn dah mai thei. Comment teuh ula tam ber ka lo chhiar dawn lo a peih peih a ni mai. Comment tam ber kha number ka save dawn nih chu. Hetah lo hian. I youtube ah i ka youtube channel thar ah khan aw. Tinge tinge i vawisawm ka comment tawh nia a vawisawm pawh lo comment ula a tam ber kha ka chhiar anga number ka save ang ka chhinchhiah dawn che u a chuan. Comment te in eh comment a in number te in dah phei chuan ka ram ve ang cheu. A tam ber kha ka chhiar vek dawn a maw. Min puih ve ngai ni. Engzat nge sumdawng vel tawh i a. Sumdawng lampang a ni lo. Ka zai hi in ngaihthlak ve ka duh a. Ka zai te ka rawn dah dawn sia maw. Chuvang chuan noti in dawn loh ka hlau bawk sia. Save tawh la, aw ka la chhiar hman hleinem kei chu i number ka save daih tawh nia keiman ka la save hleinem ih comment tam ber kha number ka save ang umm ka chhiar dawn nia aw khawiah en lo a ka youtube channel ah khanin thar ah tunah hian zin hian thar kan siam maw ka comment i hide a ni hide lo i birthday chu august ni riat thla riat aw august ni riat ah. Min bag loh chuan ka comment min bag loh chuan ka comment chuan bag dawn e save har e ka la chhiar hman lo youtube channel hming chu ram eng mawi tih khan ka zai khan upload ka zai kha upload ang ka zai i ka hming ang kha a awm ve nual a maw ka zai ka zai upload kher kha en ro aw an upload vek tur a ka zai a awm leh awm loh kha en phawt tur a chuan a awm chuan in lo in lo subscribe vek dawn nia ka hming pum khan search ula ka zai. In upload leh upload loh kha a ni mai aw. Viewers pawh tam vak lo ang. Zing khan kan siam chauh a. Min lo follow back loh chuan ka comment lo ang. Follow back dawn e Mami ral ti siak eng. Na ka duh ngawih ngawih che. Thank you thank you kei pawn ka duh ngawih ngawih che. I zai pawh Tam e, nia lo lo en ve hram teh u, i channel link lo a pin la thiam lo lawm. I ka rawn story dawn aw tunah that that lo comment lo mai rawh u ka story anga link ka rawn dah ang tah chuan in lo ti dawn nia oi in fel hlawm si in hmeltha hlawm bawk si ka nghak kum khua mai ang che nghah kum khua ngai lo mai thi si. Kan uite pawn voice over comment tawh ania wow en uite chu number ka lo save ang oh thil sawi khi dawt vek a ni lo dawt ka sawi lo i aw hi ngaihthlak a hahdam ka ti ngawih ngawih ka van lawm ve nakinah kan inkawl dawn nia rukin aw min bawl suh bawl lo tak takin i hmeltha si ka lawm. Ka van lawm tak em Milo bye bye duh lo mah la bye bye tuai bye bye aw Mawmawii bialnu nen khan in then tawh ami a mu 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 Sawi sawi duh ve maw Ninawm ka comment pawh chhiar duh lo hei ka chhiar Ui ka thi call bik suh a nia kinah conference call dawn hi kan vain i hla zawng zawng deuh deuh chho ka neih vek tawh hla thar te lo dah ve tur aw te.